ka vei zong channel ngai thatu zong zong te kan lalpa isor Krista mingin chi mai vek u tun huna hian kan thupui kan ngai thla khau tur ta na kan thlan chu Krista Isua chuan inang khat vek kan ni ti chungchang ani kan chang in nga na Bible thianghlim ilo ngai thlang u Galatia bungthum chang somni paruk chang somni pasai le somni le pariat chiarang tin inzinga Krista baptisma changpiang tekha Krista chuan inin thuam to si a chuta chuan judami om thei lova Greek mi a om thei heklo chuta chuan boy om thei lova boy lo po om thei heklo chuta chuan mi pa le mei chia po om thei lo Krista Isua chuan in za in pumkhat inisi a ateni atu kan chelal pan kan zata mal sormo se le kumin kumtir lampang khan news pakhat ka chiara chuanin Israel hambo nia in ngai Israel hambo nia in chal mi zani somli chuang ten Israel ram an thlen thu azia kala chiara mizo judua nia in soi binei manase thla nia in soi Israel hambo nia in chal ten Manipur le Mizoram atangin Kalim Tel Aviv Ben Gurion an thlen thu newsa aronzia ka chiara kami thuzia ka chiar khan karilu thultam tak alut ngala lalpan nam vo bi anei to lo ti chungchang te tin Isua Krista chuan in ang khat vek kan ni a pathian hmangai na Calvary cross a thina le thole na a thina ti chuan on thole na khan in ang khat vek kan ni chu mi pom du mi piang te chu chandam an ni don ani ti chungchang ka ngai to na akal tang hala chu ka ngai to na te chu voinia hianin aron sei thau kan du a le kan news mua chuanin ti hian lo zia ka kan chia lokanga toite Mizoram mi Israel nambo nia in chal mi zani somli chuang te chuan zir top ni jing da som pani le chan vevel khan Tel Aviv Ben Gurion tummun an theng ti chungchang aron ziak ani le heng ho te hi Mizo Juda tia in soi amma ni chuan in binei manase tha kani tha kal zer kani tia in soite an ni ome newsakan huangin Manipur le Mizoram atang mi jathum ve kal thatura ti an ni a maro chu hasana dang passport fel lo wang tele thil hasana dang awangin Mizoram atang hianin mi zani somli chau angkal tlak thu an then thlak thu asoya tin Delhi la chambang an oma chung te po chu America Israel rama an soi thak thoi thu tur thu an ziak bok ani chutiang bokin Manipur tangpon chuk thla anom thu te po zo aron soi ani le he thu ka mu hianin karilua thilakal thui maya pathianin nam vo bi ka neya thutlung lui huna khanin ta chuanin Israel ho te khalal pan a vo bi ka ni kan sia anga lalpa nam thlan anni ti chuanin tunge Israel te chu kan ti chuan zar Israel kan ti chuan Israela kan ti chu Jacoba khani meya apa chu Isaka ani a una pa chu Jacob una pa chu kan sia dang khanim Esawa khani a ti chuan an unaw inti buaina kan ti mayang chu u chan ai zong song nei sakin ti te ang u hlavin chumi hnu a tlan sia in pathian nen atlan sian a konga
anin to ka aming chu Jacob ani to lawin Israela ti aphu te lo ni pathian in ming thar te pe a chumi Jacob chuan fa som pani aneya ti chuanin chung zinga chuanin Judah kan ti te pawh hi an tel a chung tin mi hrang hrang te pawh an awma nam som le pahnih ti ani mai bawk ani Bible ah kan hmu thin a Israel te hi lalpan a voh bik em a kan hriat angin thuthung luiwnah kha pathian in nen thu an thlunga lalpan ka thuin awi chuan malsom tam takin ka vur an cheu in awi chuan ti in thu a thlun pui ani an ni chuan kan awi ange ti in pathian in thu a thlun puin tam tak te chu an lo amen ve a maro chu tu le ding on an form a ti chuan Bible ah pawh kan hmuangin pathian ham thlan ni ma sela an tan chang te awma shom tam tak an tor chang te atam em mai ani masa in kan soi thui ma in hemi bi nei Manasseh kan ti te hi tu te nge ni ti hi an soi lokira toy te in bi nei Manasseh Israel nam bo nia in chal Israel tha te zinga mi kani bi nei Manasseh mizo Judah in ti te hi Israel nam som le pahnih te zinga mi Joseph fa upazok khan ni maya kham bi nei Manasseh kan ti chuan Manasseh tha te ti khan ni maya Manasseh le Ephraim an oma Joseph fa te kha Bible ah kan hmu a chumi Manasseh a fa te khan ni mai ni pathian Israel fa te kha hruai chawa ti chuanin awm puina chen china khan changna se em maya mau chu in ngei lo na te an chunga thlengna sa ai gupta sala tangin an chu pathian in hruai chhuaka ti chuan kanan ram lalpana ti ama chuan a hruai lu ta ti chuan chuta nom hnu chuanin lal ne an lo nge na Samuel a hnena pathian hena dil sak turin an ti a ti chuan Samuel a chuanin lal sola Israel fa te zinga lian tha theng thong tak mai tu man adar pawh thleng lo tu khopa palian tha theng thong mai kha pathian in a thlan chhuah tira ti chuan hriak a thi a ti chuan Israel ho ti chuan lal an lo neia nam khat vekin lom ni chulai chuan ti chuanin lal sola chu pathian Bible kam hmuangin pathian du lo dan zawng a awm awangin a chiat dan a top dan te pawh rap thlak hle ni ti te pawh kan hria anga ti chuan lal David a lo lal chhawa a tawi zawngin lal David a lal hnuah a fapa Solomon a lala Solomon a lo borala ti chuanin lal Rehoboam a fapa kha lal tura an duat ani ti chuanin lal Rehoboam a rawn lal dawng khanin a rawn lal tawh ani a rawn lal hnu khanin khami Israel nam som le pahnih te zing mi nam som lai mei te khanin kha Solomon a lal hun laia chiah lak dan chung changa te an yang chu thil hrang hrang han lung awi lo na te kha an neia ta chuanin lal Rehoboam hena khanin am mi tir te khan ong kal ani khang nam som te kha kan hria deng tu pakhat chuan le lokila heng lal hrang hrang kan ti Judah lal hrang hrang kan ti lal David te Solomon te kha ho kha Judah hnam atanga ron piang chho ani a tin thuthung thar kan ngai kan chiara kan muma sak ber kan lali so ko sa ngai pawh kha Judah hnam atanga ron piang ani le ti chuanin sei zelila
lal Rehoboam a ron lal khanin nam som le pahnih te zing min nam som te khanin alo in ti changin a an in dah hrang te pawh niang chu ingai thanna te pawh an nei te pawh ni mahna le tichuanin Rehoboam hnen khan an ong kala ipa khanin chutiang ka tiang chuanin kan chunga chia lakte thil hrang ti tur te min tuka eng ati khang ati tur tuk te kha min ti niam sakro kam phura rit lutuk ti khan non thlen ani masa bible kam huangim lal Rehoboam khanin arun lal nu khan apa hnung kha azui lutuk lo pathian ron ai ma khanin a then le rual te thalai pui te kha arona kan sia anga amasa in apa khonbol upat thatak tak te kha rona an ni chuanin chutiang kha tianga anon dilang che a ilo rem ti sakani chuanin dam chungin itun huayang kunang ti khan an sila ma chung chu pom lovin ama thalai pui te khan rona intinge ka tiang heng ho hianin kapa in ipa in kan ngong kolan tri lutuka chuwang chuanin ti jang ro tenon ti intinge ka chan don ti khan an zot ve ni ti chuan chu mi hnu chuanin chung ho thalai pui te chuan ti hen lo changa chu ai rit zo le na sa zo ka apa ai chak zo ka ni thu te ro pui zo ka ni thu te sila chu an thu sei chu pom lo tura ni pom lo turin a then te chuanin lo sil ani chu thoron an lo pe ni chu ti chuan di thum hnuah chuan an on le le nam som te zinga mi an puipa te kha ti chuan lo Rehoboam chuanin kapa ai phuritin ka siam don cheu ni kapa na tho ti ana sa khan kan hriat thiam dan tu zongin ti khan alo sil ta ti chuan lom lovin chung nam som te chuanin hi lal dang anin siam ve ta Jeroboam an lalatan an siam ve ta ti chuan nam som Reuben te Simeon te Dana te Naphtali Gad le Asher le Issachar Jebulun Ephraim le Manasseh te kha nam khat angin Israel ti im Northern Kingdom marthang rama Israel ti im li an lo om ta ti chuanin lal ram nam khat ni thin u nau khat luang zaring thin kha lal pahnih nein an lo om ta ti chuan Judah ho te chu Southern Kingdom an tia chimlam ram ti in chimlam ram ti le marthang lam ram ti in an lo in chen sang ta ani chu ti chuanin Judah chuanin Benjamin te khan oma Benjamin nam te khan beta tin Levi nam te pawh kha temple rong bol ni wang khan Judah lama an cheng bok ani ti chuanin Israel le Judah chu ti chuan an lo peng sang ta alo in rel bol ran ta in do an kar in do na te lo om thina Israel ho chu BC jasari somni le pani khanin Assyrian ho khan ron ne ani mo nam som te kha ti chuan salan shoya nam dang te ne in zoma ta hemi hi BC jasari le somni pani Assyrian in ron ne nu hianin he Israel nam kan ti hi ambau dal lost 10 tribes ti an lo soi chinang kha an lo ni ta ani chu hemi zo tang hi chuan in chu tianga namanga ron lan le na salutuk am to lo ani ti chuanin Judah kan ti pawh chu an nuam sa chuang lem lova ka tianga in chen san ta ka wang te pawh kha ani ma na le chak tak khan an ding thei bik to lova lal sang ten lo nei chho nu khan BC zanga somje le paruka khanin Nebuchadnezzar lalai khanin empire tenga tiang chu khau khanin voitam amvarum thaya ti chuan Jerusalem khan va huala ti chuan an la engkim mai kha lak vek ani thu temple te ka ti siat veka Babylon sal an suai vek ani thu
kan Bible kan hmu a ti chuanin ma chu Bible kan hmu zel danin BC zanga somthum le pakwa khanin khami Babylon lalram kha zanga somthum le pakwa khan Cyrus khanin I aron hne ta a ti chuanin Cyrus the Great khan aron hne ta Babylon chu judami te hne na khanin Jerusalem kil na tur thu kha apeta ane ti chuanin an kil le a Jerusalem te khan tung ding chho le ni anu khanin ta chuan hetaron kil le te hi tlem ten ni to a Benjamin le Levi nammi te kha tam ber ni to a chu wangin Bible tu thung thar huna Jews kan ti judami te hi tia kau anon ni ta tlang puita a kan chia dem tu chu tiang kham pathianin a hruai na kara khanin helna te ka tianga ne wang khanin pathian khanin salate an tan ti le lop ani ta chu Manasseh nam kan ti bine Manasseh nam kan ti te hi atir chuanin helaya nam som te jinga khanan tela amaro chu a hnuwa Judah nama khanin anon telve ani mo tamjok kha kan chet chu Chronicle panhina bung som panga chang kwa te po khan kan hmu theianga sa lalai khanin tam tak kha I anon telve ani chuta chang te po chuan ani ma na le Judah nam te jinga lo telve na chan te po kha putiar chia te la lo ni ve na chan te po kha tiang chu chung ho chu chung te chu an ni a binei kan ti Manasseh nam kan ti te hi anin taka chuan a phur khom na hlawma chuan lian taka chuanin a history chu eng ponima sela an zawai khanin Judah nam Judah Israel nam bo kan tiang kha ani deuh ber mai ang chu le khung kan unau Israel rama peng khatam tak te khu enge em pem thlak chan kan ti chuanin poimo bera chuan an rin na chuanin mana Judah nam Manasseh thla te jing Josepha fapa Manasseh thla te kha kalzel kha kan ni nambo kan ni Judami kan ni tia inchala khulai pem thla a tin kan unau te tin kan rama kan ki le tu ni ti chung kha an chang choi deuh te ani ma na le an pem thatlarui me ani le heng Judah kan ti ho hi kan Bible kan ngai chiar kan mu ang chuanin tu te nge ni kan ti chuanin lali so Khrista lo ngak le em tu te maro chu chung ang ha hlel anga an lali so Khrista an beise anga local le si no wanga lo kheng bet tu te kha ani ta ni chu mo kheng bet tu te lali so Khrista kha ro pui takin local dona ni ti kha an lo puang lo kani Rom sa khuana Rom lalram khan khovel kha opa ti chuanin ti du da na Christian te ti du da na ka hlur em maya ti chuanin lalpan amani chan chuak turin chandam tu ron tia dona ni Mesia ron tia dona ni ti kha an lo ring an lo ngai changa an lo thalele ema ti chuan lali so Khrista chu magi chhul ho in tlom takin ro pui tak chung si im aron pianga chu aron piana tlom em mai ro pui box si chu hrethiam lovin an lo nara an lo hai ani Kaisar chu lo Kaisar lo chu lal dang kan nei lo ti in lali so Khrista la le chandam tu chu cross khembe do tin ring takin an lo au to ani
tuna hian an lal chandam tu mesia chu pom lovin trana banga te tapin lali so khrisa local to ro tin an awa an la trapanin la ngai ani mo nambo an bo na kha an sem em mai ni chu mi zong christian zong te ang christian lo te pong christian min sian chu iso khrisa kan ta na thia thole chungchang te min siat puya mi zong ang khat kan ni chungchang te min siat pui la ya lalpan nam vau bik anei ai nga ya lalpan nam thanan bik te ti bik te ala nei ni ai nga ya pem tha te le khulai la cheng te la trap ngoi ho te kangai to hiam kan pathia min mangai na kan pathia min tlan na kalvel tang crossa la ni so khrisa min thi sak na le thole a thi na le a thole na kha aro pui lo don tario shiat na min ti tlat me ani le lalpan nam vo pi ka nei to lo ni ti kan shiat apoi mo kan chang ngana galatia sia kan chang khanin tu ma judami amo greek mi emo ti kha om thei to lova khrisa isua chon in za impum khat in si tia iso khrisa min silang khanin kan za hian pum khat kan ni vek to kha kalver tang cross a thina le thole na kha katana ni ti apom du putu piang te chu lalpan a hne na a hruai vek lon ani poma adu anga nung tu te chu lalpan hne na hruai vek anga chung te chu min ni hlo an ni mei don ani tun huna israel fa te ti emo lalpa nambau kan ni emo tia kan buai hi a hun to lo ani tine mi zo te hi nam feeling nei na sapol te kan nim mi along o te ka china nam feeling kan buai na se em maya heng te hi lalpan a phal lo ni ti hi kan siat anga ya tin ei tunlai chau pon ni lawa rei taka tang khan lak em to zoram thar he kan zoram hi lalpan azon chu ramani antia adung le wang a thui zong te zong te bible atanga shilo na anga soi pol te po an om ani kan sia deng tu poi mo me chu lalpan zoram thar hi rondin atum to lawa lalpan he kan khoveli ti chia veka he kan leile kan khoveli ti chia veka lalpan he kan khoveli din thale atum zo kani chu tu pom bung som ni pakata khan chiang ema lalpan tin van thar le thar ka hmu van masa le masa chu ka aboral to tu findia pom to lawani ti in Johanna Khan alo ziak ani chu bang chuanin zoram thar lain be sei na te Israel rama lali so khrista lain nga na te mo khochak lung pui lawa la buai na te mo hetiang hi tun huna hin kan nei hi athiang to lawa angai to lawa hun to lawa ni lalpan zoram thar si amatum to lawa lalpan nam vau bik nei atum to lawa mi zong tang kalver tang kho sa khar non thi im mi zong tan lali so khrisa choron kal lenga ti cho mi zong tan a thauliang khanin lali so khrisa nun nei tu te chu lali so khrisa nun nei kan thaule don ni ti chon lalpan zoram thar ni lovin van thar le thar min pe jok don ani chu chu ta chon cheng thei tu te chu mi zo chau khani ngai lo pai te kan i ngai lo vai kan i ngai lo tu te po ni mai la chu le thar le van thar a chon kan cheng fek thei ni chu mo a ro pui don te o lalpan vau big ne ngai na lalpan chon churam ne ngai na hi kan pai anga ya heng hi kan rilwa kan da reng tu ani lo pathian tu hi kan ngai thak chena kan zir chian chuanim lalpan khatiang reng kha omadu to lawa a huwa ani mo chu wangim lalpan a thina le thole na ring tu te chu ang khat fekin min en to ni ti chungchang hi kan sia thar ka du em mai ani le
Bible hi kan zirchian nga em maya tin chu mai pelama thei bik le ngai tu bik le rilruwa omsa von nget tlat na du na a Bible kan zir chuanin Bible hi kan chefi thiam don lova chuwang chuan thinung le ti tak zatin in hongin Bible hi kan zir thin tur ani kan soita kan khanin lalpan khowela hian tu ma than bi kan ei to lova ama churinga lale chandam tu pom du piang te chu anhena kal tuin tu tapo mi hang kan emo mi ngau kan emo poi kan emo barmaram raltan kan emo tu tapo ni maila lali so khrisa choni nang khat kan ni ti kha ise thar leila lalpan he kan zoram chau hi mangai lova America chau mangai lova Israel ram chau mangai lova lalpan he kan khovel hi amangaya he kan khovel mangai em tan hian mi zong zong tan a ron thi ani chuwang chuanin chumi kan rin chuan he kan khovel hi asiam thale don ani ti to bo hi kan rin apoi mo a to bom bung som ni phatakam buang kham chu khovel siam tha chon cheng tla ka ti big om to lo le zon na mo chi bil in ti big na nang vai pa nang vai chia mo nang a barmaram aral tlan in ti na te mo ka tiang tong kam deng khong tak tak in ti na te om to lo na ram hi thena chak om to hle me to ro pathian mangai na kan nei to chon chu tiang te chu kan nei to tu ni a in vo big na le in ti big na te nang barmaral tlan me ti te nang vai chia pai te nang poi in ti na te mo a khatiang in ngai na te khatiang in ti na te hi la li su khrisa mai tu a chonin eng mai om thiang lo ni chuan chuni har thar leng u I har thar teng u he la li su khrista mangai na hianin mitin te nang khat ve kan ni a la li su khrista chuanin mitin te hi thumun ve kan ni a mangai na chuan tu te po ama mangaya kal nai du tu piang nena la li su khrista chu an nena akal nai ve a ti chuamal somna tam takin la li su khrisan avur thin bokani chutiang nun nei tu ni chu kan duem chutiang nun nei chu anuam don ani taro chutiang nun kan nei thena tur chuanin kha kalvar tlang kho sa thi na le tho le na kha katana ni ti hi kan pom angai ni chu pom thiam tu kan ni chuan tu te poi ken ngei vek to nga mi ngau mo mi du mo sa pe mo vai mo korean ani mo tu te poi ken mangai em anga kan luang zanga kan ei hawanga tiang chong kan hau don ani chuwang chuanin chu tiang kan thena tur chuanin pathian thua lalpa pathian mangai na ho I inti in tuai thar leng u kan sia tang khan Israel nam som le pani te po kha in nung ruan lawa chuwanga in chen daran ni in u naw vek an ni mar chu anin mangai lo na in ti khan na al ma wang khan I sin am wang khan in chen dara ti chuan lo chak lawa sala man daran ni a kan sia tang khanin nam bau ni neten lo nei pha ta ni kha chuwang chuan he kan nam he kan zoram he kan khovel a bora lo na tur chuan e kan ti tu tun huna hianin kan in pathian mangai ne kan hriat chiana kan zawa hin u naw fe kan ni inang khat ve kan ni ti hi kan hriat thar angai ni chuwang chuan tu mai musit thei kan ni lova lali su khrisa pathian mangai na chuanin u naw inang khat ve kan ni ti hi I hriat thar le turin kan in cha du a chuwang chuan lalpan nam vo bi kan ei to lova Israel rama kan pem kher ngai to lo khoi mun atang pon lali su khrisa lo ka le ne kan ngak theya zawrama kan om kher ngai to lo he kan zawram thang kher lo po hiam pathian mangai ne kan tem theya isu khrisa kan muak the ni zawram thar lamani to lo khovel tharani kan boi pui jok tu chu ni le thale van thar chuta cheng thei tu chuanin ho im bua sayang u lali su khrisa mangai na hi ho I soi nep lawang u mi zong zong ta ni ti hi ho I pomang u tu ma tan bi kan ni lo mi mal tan bi kan ni lo nam bi tan ni lo ti hi pomang u mi zong zong ta ni mi dum ta ni mi ngau ta ni poi ta ni mi zo pa ta ni vai ta ni tu tan po ni ti hi ho u se thar leng u hemi hian in tuai thar le ai la pathian mangai na in tulu thar le la ho mangai takin in lungwal takin lali so khrisa local thengarin om tako ma
a chan dam te jing kan tel thawa a hnen a lak chho jiang kan oma he thi thei hian thi thei lo taksa a sin chauh then tuin ho u pathian hmangai na tulu leila kan zawai ni unaw kan ni in hmangai tu kan ni ti kha in she thar leila an zawai la li so krista local thlengin om tak oma a hnen a lak chho tlaka nunga om toin in toy tharin in siam thaleng u lalpan kan thu soite kan zatan mal sormo se amen